Isua nen voin zir lai ngai thatu zong te in savain si beile vekule voina kan ngai thak tur thupui chu pathian mi hriat iniem ti ani donani korin thon khat bung ria chang thuma chuan amai ro chu tu point pathian mangai chuan chumi nge chu ama hriat ani atini ani na tak chuan khovela mihring piang to zong hi min siam tu kan pathian hian min thachiang lutuka samjiak tu phei chuan hetiang ema hriat chian na hi asang ema ka phak lo ni lo ti hialani kan pathian hi khoya ma tlan bo san thai ani lova chutiang khop chuan min thachiang em ani ma se kan bible hian pathian mi hriat hi asoitlat maya chung pathian mi hriat ni na tak hi adang dei ni ti kan hriat atulani zona ka zo du che a Krista mangai na hian inun athak danglam ve tuem chu a mangai na chui lo chang let ve tuem he zo nei I thin nungin lo chang la Krista mangai nei na thin nung ati danglam te hi pathian mi hriat te chun ni tum khat chu nu pakhat hian tliwe chang tuem tin min zota changlo tin ka changa ka hre to che ni tin min changa ni ring tu kan ni ti hi mi ten an hre tur ani a chu ai la poi mo jok chu kan pathian hian anung kan zui tak ani ti mu adu em ani voina tang le hian pathian mi hriat tak lo ni ve to turin mangai tu chuan asom che ni Isua nen voin zir lai ngai thatu zong te in hman nuam ni len nuam vek ule